Airport bika Kamrulana a hnathawh hi kan tarlang ang a, ni riat thla hnih 21 khan RCC box culvert nuaih 94 leh 40 leh 60 man pek a ni a, ni 21 thla li 21 ah operational and non-operational facilities hi a thawk tan a. Heng hna hi restricted tender a pek vek a ni a, tuna ka sawi bik a phei hi chu eng tender mah a awm lo a ni. Eng work order mah a awm lo va. Tichuan, thla nga lai hna a thawh mawlh mawlh tawh hnuah ni 20 thla kua 2021 ah khan notice to proceed ziakin pek a ni a, chu pawh chu work order a ni lo a, i hna lo chhunzawm zel rawh tihna mai kha a ni a, hetiang hna inpek hi kan hriat vawikhatna a ni a, chumi bik hna chu nuaih 1959 man a ni nghe nghe a. Hemi atana sum hi NESIDS leh SEDP atanga pek a ni. Tichuan ni 20 thla kua 2021 ah hian hemi ni hian hna pathum a rualin a hmu leh a, pakhat chu internal electrification a ni a, nuaih 259 8 leh 1000 man a ni a. Tin, pakhat leh chu centralised AC a ni a, nuaih 414 4 leh 6 man a ni leh a. A dang a pathumna chu Aviation Complex atanga airport panna nuaih 91 leh 7 leh 1000 a ni a. Tichuan, thla sarih chhungin heng hna lian pui pui panga hi he airport ah hian a hmu a. A vaia kan belhkhawm chuan nuaih 2819 4 leh 4 a ni a. Tin, a hna dang hi Zoram chhanan a thawk a, ani hian renovation lampang a khawih thung a. Ani hian a ai tam nuaih 336 leh 7 leh 4 a thawk a ni. Kamrul Islam Laskar-a hian hmun hrang hrangah hna a thawk a, helaiah pawh hna dang a thawk teuh a. A hnathawh zawng zawng hi en dik a nih loh chuan vanduaina rapthlak zawk nakinah kan la tawng thei ang tih hi kan rin avangin a hna dang pawh hi en dik vek ni seng kan duh a ni. Tichuan, Kamrul Is Laskar-ah hianin Kamrul Islam Laskar-ah hianin kan hriat chinah hmun riat dangah contract tam tak a thawk bawk a. Heng a thawh zawng zawng hi nuaih 10,000 643 9 leh 6 man a ni. Heti khawpa duhsakna a haw hi a hming hi a tum mai a, a phenah hian a contractor tak tak, a hna neitu tak tak chu a awm niin kan rin nghet tlat a, a pawi hle a. Mizoramah hian corruption laka fihlim, Sorkar huaisen leh chak, corruption do ngam, mi corrupt te hrem ngam sorkar kan mamawh tak zet a ni tih hi a hriat a. Hei hi a DPR te pawh kan rawn keng a, he building thilah hianin chutiang chu thil awmzia a ni a, a vanduai thlak kan ti a, a pawi kan ti tak zet a. Hetiang titute a chhui pawh chhui lova an kal mai zel hi. Thleng tawh lo seng kan duh a, tin Kabrul Laskar, Islam Laskar-a hi Class One Contractor a ni lo hrim hrim. Class One Contractor Lisa pawh a hming hi kan hmu zo lo a ni. Chutiang ni siin heng hna lian pui pui mai a han thawk hi a pawi em em a, lep tam an tum hle niin a lang a, an hna a chhiat ziah hian keini layman, Mi mawl pawhin hei kan han sik a, kan han nuai a, a keh mai ni tunah pawh hianin. Chuvangin a hna dang zawng zawngah pawh hi kan ringhlel tawh a, sak zawh tawh hnuah chim leh si sengin mihring nunna tam tak chan leh si lah pawi dawn em em a, a hna dang zawng zawng leh tuna mi hi chu Judicial Inquiry tih ngei ngei hi ZPM hian kan phur tlat a ni.